Ezekiela bung hnihna. Tukthuan ka neih laiin ka pa chuan a zin dawn thu a rawn sawi ta hlawl mai. Hlauhthawn tawh sa nak laiin ka hlauthawng zual ta hle a. Ka pasal chuan sawi zawmin a zin tur thu a sawi zui ve leh bawk a. Chutah chiah chuan ka nu pawh a lo hlauthawng ve a, ka nu mai ni lo. Ezekiela chuan a pa bula kal a tum nghal a, mahse ka pasal chuan a phal lo thung. Ka nu chuan in khat atanga chhim leh hmar zawnga chhuah that loh thu a sawi ta luam a. A thusawi ka pawm vang pawh ni lovin Pisia chu la zin rih lo se ka duh a ni. Ka pa chuan zin ngei ngei a ngaih thu a sawi a, ka pasal pawhin chuti tho rilru a nuam duh lo kher mai. Ezekiel-a lah a hriat loh hlana a pa zin chhan a hlo vangin school a kal peih lo leh ta zel a. Kei pawn ka thlem bang thei mai lo, a tawp a tawpah Pisia chuan zin a tum loh thu a sawi ta nge nge a. Mahse, a tuk lamah Khawzawl lama kal ngei a ngaih thu a sawi tel bawk. Ezekiel-a pawh school a kal ta lo chuan a awm tlang ta law law a. Ka pasal a zin ta lo chu kei ka hahdam deuh huai thung. Chhunah chuan ka nu a leng chhuak a, keini erawh inah kan awm a. Mahse, rei lo te hnuah kan leng chhuak zui ve daih a. Kan chhungkua bik te chuan hmun hrang hrangah kan leng kual a, nuam kan ti ve phian a. Chhuak ngai lo chu ka ni lo a, mahse chhungkua ang zawng chuan Kan la chhuak ngai lem lo a, ka chhuah pawn chawhmeh lei tur leh inchhung thil eng eng emaw lei turin ka chhuak a ni mai a, tih tur em em ka nei hran lo ve bawk a ni. Chhungkua kan han leng khawthawng vel chu Ezekiel-a tak chuan nuam a ti a, a tawng deuh char char a ni ber. Ka pasal pawh chuan hruai fu a inti khawp a, PC-a lakah chuan ka inthiam lo ruh ang reng viau a, phone call a dawng reng bawk si a, ka tan chuan nuam duh lo ve tak a ni. Ka hlauhthawn avangin Khawzawl lamah kal lo a, ka lo ngaihtuah tawi deuh hret a ni mahna. A hna thil a ni a, ke hlauhthawn avanga zin ta lo ringawt te chu zia lo ka ti thar a. Mahse zin kha ka phal lo em em bawk si a ni. Pa, school ka kal chuang lo motor khalh min zirtir leh la, inchhung kan luh rualin Ezekiel-a chuan a ti zui leh a. Ka pasal chhan dan tur chu ka ngai chang ru reng a. An lam pawh ka hawi chuang lo. Vawiin chu zir rih lo phawt mai ang Bawihpui, inkhel zawk ila. Kawtah sawn inkhel zawk ila ka pasal chhan dan avang chuan ka thaw huai a, dik tak chuan motor khalh chu zir tawh lo mahse pawi ka ti lem lo a ni. Aw pa, insiam nghal ila ball ka pet chak tawh nia ka fapa pawh chuan a rawn ti chhunzawm ve leh mai a. A pa chu pindan lamah a nawr kal nghal sawk sawk a, motor khalh inzirtir vel ai chuan in kawt maia infiampui chu a tha ka ti zawk daih a ni. Eirawng bawl pahin veranda lamah ka chhuak zeuh zeuh a, an pafa infiam hmuh ka duh vang a ni ber a. Kan kawt hi a zau tha veng reng a, duh tawka infiam theihna tham a ni. Kan kawt mai ni loin kan in compound hrim hrim hi a zau a, mi thenkhat tan phei chuan a awhawm ve ngawtin ka ring. Ka pasal pa hi thluak hmang thiam ve tak mai hi a ni a. A inkhawl tang tang a kan awmna hmun pawh hi a lei a, an hun lai chuan tun ang em em in to lo mah se a man chu a sang ve thawkhat viau. Ezekiel-a chu nui vak vak chungin a tlu leh thlawrh thin a, keimah nen infiam ila chuan a tap daih tawh ang. A pa bulah ve leh a tluna viau a ka hriat pawn a nui mai mai a, a hlim em em zawk a, tah lam reng reng a ngaihtuah lo. A pa chuan a fapa ball pe chu lo man thelh der vel a, an pa va infiam ka entui lutukna lamah Ka eirawngbawl pawh ka theihnghilh phah thak nghe nghe a, ka thil chhuan chu a tui lo kang hman deuh duak a, chaw ka chhum ut hman lo hram erawh thil tih chi tak a ni. Varanda lama chhuak tawh loin phone ka khawih zui a, rei pawh ka khawih hmain ka thiannu Mary hnen atangin call ka dawng zui a, Mary nen hian kan inrual chiah a, tiat pawh kan intiat tawk viau a. Higher kan kal lai atang tawh a inhria kan ni a, Pathian zarah pasal tha tak kan nei ve ve tawh bawk. Kei ang lo takin ani chuan fa pathum lai nei tawh a, a chang chuan ka awt ru thin a, ka thiannu anga fa han neih leh vat vat chu ka duh ve a ni. Amaherawh chu fa neih leh neih lovah kan thu awm lo va, Pathian thu thu zawk a ni. Mihring kan ni a, kan rilru han kal sual chang te pawh awm ve fo a. Mahse chung zawng zawng chu thil dik a ni lo tih ka hre vek thung. Fa ka neih leh lawk theih loh avangin hnual chang te pawh ka nei thin ngei a. Mahse rilru tha lo ka pu rei duh ngai lo. Engkim chu Pathian kutah ka dah tawp zawk a ni. Fa kan nei thei tawh lo anih pawhin Ezekiel-a kan nei tawh tho a, lungawi lohna nei ve thin bawk mai la lungawi chu ka tih mak maw a ni. Zan hun a ral a, zingkarah ka pasal chu thovin Khawzawl lama zin turin a insiam mawlh mawlh a, Ezekiel-a tihharh kan hlau dun hle bawk a. A harh anih vaih chuan a ngen leh ngei emaw aniang a, a pa tan pawh buaithlak thuah hnih dawn lutuk. Kan kawta kan din hnu chuan thlahlel tak hian min fawp leh hram a. Kei pawn ka ngai dawn tih ka chiang. Zan lamah inthlakna tur deuh reuhin nupa nun te chu han hmang ve bawk mai la, inthlahna nei erawh ka duh ber lo. Kan bulah awm reng thei se ka ti daih zawk a ni. Nupa dangte hi ni ve tho ngem le tih te ka ngaihtuah thleng a. Mahni pasal te zin bo dawn chuan nupa nun an hmang ve thin tho in ka ring a, thil sual a ni lem lo a. Nupa kan nih tawh avangin a tur ve rengah ka ngai zawk a. Tisa chakna lama sang lutuk nih vang a nih pawhin ka hre chuang lo. Nupa inhmangaih tawn na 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 chu nupa nunah pawh engtik lai pawhin an inlungrual tur zawkin ka hria. Ka pasal nen ngat phei hi chuan kan inhmangaih tawn em em a, midang nena intehkhin theih ringawt pawh a ni lo a. Ka ngai ngawt ang che tih chu tlan liam dawna thusawi tawp ber a ni a, kei pawn ka ngai lutuk dawn tlat. A bula kal turin min sawm ve se chu ka zui mai duh tak tak ang. Mahse ni chuan engkim a ngaihtuah avangin min sawm duh der lo thung. Ka pasal hi chuan min hmangaih thu a sawi lang ve sek ngai lo a, min hmangaih te erawh ka chiang a. A mi zia ve hrim hrim a ni. Kan inngaihzawn lai atang tawhin min hmangaih thu hi chu sawi tam lo khawp. Ka pasal tlan liam hnuah pawh ngawi rengin ka la ding a. Varṭian boruak chu a thiang tha khawp mai a, hip nuam tak zawng a ni. Tunah chuan zin tawh mahse ka lungngai em em tawh lo a, a hma te kha chuan ka pa zin ve dawn vang te pawh niang ka hlauthawng ru deuh a, chet sual nan tawh kha ka hlau ngawih ngawih a ni. Inchhungah lutin kan fapa Ezekiel-a chu ka va en thla a, a lo la muhil tui khawp mai. A harh hun erawh ruk tak chuan ka huphurh deuh a, a pa ngaiin a nuar leh ngei emaw aniang a, school hial a kal duh lo leh mai ang tih ka hlau deuh a ni. Mahse, chutiang em a thleng lo tura ngai phawt ila, naupang thuawi lo leh luhlul a ni hran lo va, naupang fel leh harh vang tak a ni zawk. A nu leh pa sawi nih phawt chuan peih lo viau mahse thuawi takin a ti ve leh hna hna thin a. Chuvangin a pa zin rih mahse Ezekiel-a chu school a kal theih mai ka ring a, Nawr erawh a nuar ngei ang le. Thingpui in tur ka chhuang zui a, chet nghal ka tum deuh uk a. Mahse rawngbâwl nan erawh chuan a la hma mah mah deuh a ni. Zing dar nga pel fel awr chauh a, ka nu pawh a la tho lo. Thingpui in pahin ka pasal chu ka ngaihtuah a, ka ngai veng veng nia mawle. Kum sawm chuang zet kan innei ve tawh a, a zin dawn hi chuan ka ngai em em zel a. Ngaiah ka nei thei lo a ni ber. Ka phone chu ka hum ran bawk a, Aizawl khawpuia chhuahsan tak tak hma min rawn biak leh hram ka ring ru deuh a, chu chu a zin dawn apianga tih thin dan a ni. Chutia ka ngaihtuahna ka lo kawm melh melh lai chuan ka nu a rawn tho chhuak hlawl a, tho hma ka tiang reng khawp a, thingpui ka lo siam a, ani pawn PC a kal tawh leh tawh loh thu min zawt a. Ka pa a zin ve bawk a, a mutui tak tak bik thei lo a nih ka ring. Hmeichhia te hi chu kan mak ve ngawt a ni. A chang leh kan rilrunna hma em em a, kan lungte leng hma em em a. Hmangaihna te hi mipa ai hian kan ngah zawk mah ten ka hre thin. Eirawng ka bawl laiin PC hnen atangin phone call ka dawng a, a la rang tak ka ni. Signal awm lo char char a ka rawn be thei chiah che a nih hi bawihpuia tho tawh em? Zangkhai tak hian ka pasal chuan a rawn ti a, a aw atang chuan a huphurh ru ve reng tih ka hre bawk. La tho lo, khawilang in thlen tawh a, Fimkhur ro aw, in che sual hlauh ange. Driver te kha khalh chak tir miah suh, ka lo ti ve zung zung a. Nu in fapa ngaihsak em em ang mai hi ka ni. Keifang leh Saitual peng kan thleng chiah a rawn tih chuan tlan chak ka ti kher mai. Khawzawl leh Aizawl inkar hi dar kar nga leh minute tlem tlan a nia. Tunang hun dar riat pawh la ri lo ah chung lai hmun an thleng tawh nih chuan an thlen har ka ring lutuk lo. In va thleng thui tawh ve, in tlan chak a ni maw? Driver kha tlan chak tir vak suh ka tih kha, tlan muang mau la, in tluan chuan in thleng tho tho dawn lawm ka tih chuan ka thusawi lai per san deuh hian, Bawihpuia harh tawh em? School kal kha duh lo ange aw, buaina awm chuan min rawn be dawn nia a rawn ti daih a, a fapa mizia chu a hre chiang bawk a, Ezekiel-a lungawi loh hunah pawh amah ngei hian thlem se a tha tak ang chu. I awm lo thut bawk sia, school ka la peih chiah pawh ka ring lo. Mahse, engtin tin emaw kan inbuaipui thei mai ang. Tunah chuan la tho lo a, a harsat deuh tlat leh ka rawn be dawn che nia ka ti zui ve mai bawk a. Thu tam sawi loin kan inbiakna chu kan dah a, eirawng ka bawl pah bawk nen hun thawl deuha biak chu a finthlak zawk ang. I pa pawh tlai lamah emaw zan lamah emaw rawn haw theih hmel. PC a awm lo mahse, Ezekiel-a chu puiin a tihlim thei lutuk ang. In kum hi Inngaih a nat zual lai vel a ni bawk sia. I ngai viauin ka hria, ka nu chuan a rawn ti a, min fiam pah deuh a, a sawi dik fu mai bawk a. Nia, ngai ve e tiin ka thil kan lai chu ka chawk zui nghal daih a, ani pawn ka pa ngai tih hre ru reng mai la, ka sawi kai duh ta lo a. Ka nu leh pa te hi kum sawm lai ka lo hrawn ve tawh a, nupa inhmangaih tak an ni tih ka hre chiang em a ni. Ka rin lawk ang ngeiin Ezekiel-a chuan a thawh tirh phawt atanga a pa zawn chu tan a ni deuh mai a, dawt ka hrilh duh lo va. A pan khawzawl lama a zin chan thu a hre chiah chu a tap chhuak a, a nu ni mai la, tap tawh lo tura ka thlemna te chuan sawtna a nei lem lo. Kei chauh ni lo a pi pawn a thlem nasa viau a, awmzia awm chuang lo. A duh lo chung chaw ka ei luih tir a, school kal luih tir pawh ka tum khawp. School kal hun a nih chuan uniform ka hak tir mawlh mawlh a, a ni erawh ngawi reng a, a lungawi lo viau a ni. A pa pawh be ta lo chuan school ah ka hruai a, mahse keimah chu ka dik ta tlat lo. Ka fapa hmel chuan mi ti lung ngai a, ka thu a awih vanga school kal ve mai chauh a ni tih pawh ka hria. Ka fapa chu ka khawngaih thar riau a. Ka nau Saidingi ka bia a, a fate school kal leh kal loh ka zawt zui a. An lo kal lo hlauh a, school gate atanga ka fapa chu kai sawnin taxi hmangin Saidingi te veng lamah chuan kan kal ta daih a. Ezekiel erawh chu a la ngawi reng thung. A nutei te in kan thlen rualin school a kal dawn lo tih a hrechhuak ve ta chauh aniang. Zing atang tawh a pa bak rilru a awm ka ring lo. Saidingi fate a hmuh chuan naupang tih takah a hlim leh nghal mai a. Ka nau nen chuan titi pahin kan fate inkawm chu kan thlir zui reng a. Chhun thil ka nei lai chuan Ezekiel-a chu tawng leh bawrh bawrh tawh zawk a. Kei pawh min ti hahdam deuh huai mai. Ka nu hnenah kan chanchin pakhat mah ka la hrilh lo tih ka hre chhuak a, rei pawh min lo ti phian mai thei. Phone-in ka nu chu ka hrilh zui ta zung zung a, hrilh hnuhnawh chu ka inti ve deuh a mahse Ka nu erawh chuan a lo hrethiam khawp a, inchhung thil vel khawih lo tur leh lo che lo tur te chuan kan hrilh ve bawk a, a lo tih lui leh tho ka ring a. Ezekiel-a te chuan inbual nghal a, tui khawih nuam ti chi lo ni bawk nen an inbual rei kher mai, an dam loh ka hlo vangin keimah zawk chuan bualin atang chuan ka hruai chhuak ta ringawt a. Kan haw dawnah ka nau chuan chaw ei ve nghal mai turin min sawm a mahse ka hnial thung a. Ni leng deuh thoin kan leng tawh a, tlai ei rawng bawl lo a len bo ringawt zawng a tih chi loh deuh a ni. Kan in lam pana kan haw lai chuan Ezekiel-a pawh ngawi reng tawh bik lo a, ka nau fate nen a infiam dan leh thil chi hrang hrang min hrilh a. School ka kal tir ta lo chu ka ti fuh phianin ka hria. Kal lui se chu mah mai ni lo keimah pawh hahdam takin ka awm thei bik dawn chuang lo a. Inchhunga kan luh hnu rei lo te ah Ezekiel-a awm dan chu rawn danglam a, a ngawi chawi leh ta em em a. A pa hre chhuak a ni tih ka hrethiam a. A awm awmin ka awm tir a, han thlem mai la awmzia awm dawn chuang lo tih ka chiang a. Ka nu nen chuan eirawng bawl pahin eng eng mawni kan sawi a, kan titi pawh a kal viau a. Ezekiel-a chanchin thlengin kan sawi kai a. Ka nu chuan kan titi tawp lamah fa neih leh lam a sawi lang zauh a, mahse ka rilru hriat vek avangin a sawi thui lem lo. Ka pa chuan ka nu a rawn bia a, a rawn haw mek thu a sawi chuan ka nu pawh a hmel ah danglam a hmuh theih a. Eirawng kan bual zo tawh na ka pa chaw eia kan nghah dawn avangin pindan lamah ka lut ta daih a, Ezekiel-a pawh a lo muhil a. A pa kawr ngei mai chu muhil chung hian a lo kuah a, khawngaih a zual kher mai. A bulah muina biangah chuan ka fawh sak zauh a, nghet taka ka fapa kuah chung chuan ka mit ka chhing vang vang a. Ka ngaihtuahnaah chuan rawn lut a tam zui viau. Ka nu thusawi ber khan ka rilru a luah a, theih ni se fa neih leh chu ka duh ngawih ngawih a. Kei ang bawkin Ezekiel-a pi leh pute chuan tu dang an duh tih ka hria, nawr erawh min nawr ngai lem lo a. Vawihnih khat chu doctor te hnenah ka pasal hriat lohin ka inentir tawh a, mahse result ah chuan ka tha vek a ni. Kum 30 ral ka kai tawh bawk si a, fa ka nei thei tawh lo tluan mai ang tih ka hlau. PCI erawh a der pawn inentir lam ka la sawipui duh lo a, sawipui ta ila a lo lungawi loh viau phei chuan rilruna tur chu keimah bawk ka ni. Ai, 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 ka duh lo, min hruai ve thei reng, tawng ri ka hriat chuan ka harh zawk a, Ezekiel-a aw ni tih pawh ka hria, mahse tunge biak ka hre nghal lo, a harh tawh ni ngei ang. Ka lo haw thuai dawn alawm, a nu kha a awm hnaih chuan phone ka han be teh le, ka lo be lawk ang. Lehlam atanga rawn titu chu PC-a a ni a, Ezekiel-a'n loud speaker awn avangin an inbiakna pawh chu ka hre ve thei mai a. Ai, a nu chu muhil rih, min lo hruai rawh, a pa, i bulah ka kal ve duh lawm, Ezekiel-a chuan tap tep hian a ti a. Ka lo khawngaih chu ka tap ve thei mai dawnin ka hria. Chu bakah PC-a chu zin tum dang aiin Ezekiel-a chuan a ngai zual tlat a. Ka lo haw thuai dawn alawm Bawihpui, ka hman veleh ka lo haw ang, lo ngaithla teh le. Keipawh Anu nen khan ka ngai lutuk cheu nia aw. Ka hmangaih em em bawk cheu lawm ka pasalin a rawn tih chuan ka mittui a far lo chauh a, kei ngei pawh hi ka dik lo zo tawh a ni. Tap suh le Bawihpui, khatiang ai awm chuan ka awm i ti nuam bik miah lo nia. Ka lo hruai thei rih lo che lawm, ka thu awi la, tap loin min be rawh le. A pa in a tih takah chuan phone kal tlang pawn a fapa chu a tap tih rawn hre rang kher mai. Zin tawh lo mai la, i zin chuan a nu nen kan ngai zel che bawk sia. Ani pawh chu tap ta bik lo a, chu pawh pa thu awih vang. Mahse ṭai rawh la chhuak ngawt ang ka ring. Ka hna ni sia lawm Bawihpui, a nu leh nangmah nuamsa taka inawm theih nan hna ka thawh ngai a. Hetianga ka zin kual loh chuan ka hnathawh lai hi ka chan daih dawn asin. Dam deuh hian a pa chuan a rawn ti a. Ezekiel-a chu ngawi ta reng a, a pa thusawi chu a ngaihtuah ve te pawh ni mahna. Ezekiel, zawi ang reng taka ka tih chuan inherin ka lam a rawn hawi a, a mit pawh chu a sen ve deuh ram a. Ka lamah rawn tawlh hnaiin nghet zet hian min kuah a, a phone ken lai chu ka lo laksak nghal daih bawk a. Chawi nei tawh em, inthleng tluang maw? Aw pangai thiang ber chuan ka ti ta zung zung a. Ka mitte chu mittui a tlak mai loh nan ka khap sek sek a ni ber. Ka aw atangin ka lung a chhia tih hre lo hram se ka duh a ni. Kan tluang e, chawi rawh kan la ei chiah lo a tun tum ka zin chu. Ka ngai zual khawp mai che u. Bawihpuia kha lo hrilhfiah mai rawh a tih chuan Ezekiel-a chu ka awm a hmai nawr vak chung hian a rawn tap chhuak a. Kei pawh chuan ka mittui chu ka dang zo bik lo. Kha kha Bawihpuia a ni em a ruat teh. Ka awm a ti nuam miah lo a nia, khawi maw amah kha ka lo be leh ang a tih leh pawh chuan phone chu Ezekiel-a lamah ka dah a, mahse a ni erawh chuan a lo nam sawn vat thung. A be duh lo che aniang tih leh phone dah hlat chu ka rual nghal vat a, ka aw atang chuan ka tap ve a ni tih a hriat ngei ka ring. Ka mittui te chu ka biangah luanga hruk hul pawh ka tum lo. Nang leh zel pawh maw? Ka thiang khan awm lo teh u. In tap tih ka hriat khan ka rilru nuam lo a nia. A aw ah chuan hrehawm a ti tih a lang ve reng a, keini nufa lah chu ti tho. Kan ngai che lawm tih chiah ka sawi thei a. Ka hmui chu ka hup zui nghal daih a. Ezekiel erawh a tap muhil a ni maithei thawm a reh ta em mai. Kei pawh hian ka ngai cheu lawm, zanin chu ka muhil dawn lo a nih hi. A bik takin Nang ngat pui chu ka lo hruai ve mai lo che ni te ka ti hnuhnawh a. Mahse, Bawihpuia school ka la ngai bawk sia a tih chuan ka la ngawi reng a. Ka zin leh dawnah chuan in pahnih khan ka hruai chiang khawp ang cheu a rawn ti leh nghal a. Ka awm dan chuan nutling zia lo tih ka hria a, mahse a ni chu ka ngai ve em a ni. Kan inbiak duh tawk hnaih lamah Ezekiel-a chu kai thoin aw dam zet hian a thlem leh hram a. A fapa bulah chuan zirtawp nia haw a intiam nghe nghe a. Ezekiel-a pawh engtin tin emaw lungawi ve leh mai bawk a, naupang tih takah an rilru la thianghlim a, naupang hi chu rei lo te an lungawi ve leh mai zel a. Ka pa chu tlai dar nga leh chan ve velah in a lo thleng a khua pawh la eng tha a, chu bakah ka pa lo haw chu fuh phian. Ezekiel-a pawh a nui leh thei a, mipa leh mipa hi an inngaina zawk te pawh niang. Nili chhung zan riakin ka pasal chu a awm bo ta vang vang a. Tun tum zet zawng kei ngei pawn ka inhrethiam bik lo. Ka ngai ngawih ngawih ni ber. A rim te chu hriang mai ten ka inhre hial bawk a, zan lam thlengin mutmu pawh ka tuah that loh pha a ni. Keng bawkin ani pawn keini nufa chu min ngai ve tho tih ka hria. Zan rei lam tawh Ezekiel-a muthilh hnuah kan inbe ziah a, a rawn haw hma zan phei chuan kan inbe tlaivar thak hial a ni. Zirtawp tlaia kan in a rawn pen lut chiah chu ka lo kuah deuh thlawp a. Ka nu leh pa an awm lo bawk nen tu mit mai mah ka veng buai duh lem lo. Ka pasal chu ka ngai ve em a ni. A driver in a bungrua rawn ken luh lai te chuan min fawp zui a. Choka a awm mai la, ka eirawng bawl te chu ngaihsakna chang ka hre tawh lo hrim hrim a. Ezekiel erawh a muhil thung a, mahse a pa chuan a kai tho lui ta tho a. A pa hmel an hmu chiah chu a tho rang kher mai. Thawhphan pawh nei hauh lo. Khumah tlukpuiin nghet zet hian an inpawm a, kan pindan chhungah chuan awm pawh ka awm rei duh lo. Ka awm reng anih chuan ka tap mai ang tih ka hlau a ni. Hmeichhe ṭah belh tak ka ni ngai lo asin mawle. Ka nu leh pa ti lo haw lai chuan ka pa ngai leh viau tawh a, ka hlim ru em em tawh zawk a ni. A mak hi ka la ti bang thei lo. Ka pian tir ata zan li ka hman tawh zawng zawng a, ka pasal zin chhung chu hun hrehawm ka la tih ber a ni. PC, Englo, thil sawipui che ka duh a, kan pindan chhunga kan luh rualin ka ti a. Tui connection pipe kan siam dun lai atang tawh a ka rilru awm thil sawipui duhna ka nei a, kan buai dun em avang leh. Pipe vel a siam that laklawh em avangin ka sawi duh lawk lo a. Aw, sawi la, ka ngaithla alawm tiin a kawr hak lai chu a hlip zui a. Inbual a tum tih pawh ka hria a, sawipui mai loh te chu ka duh leh hnuhnawh a. Ka thusawi tum chu engtiang chiah nge lo dawnsawn ang tih ka ngaihruat thiam lo a ni. Doctor hnenah inentir ve chhin la ka lo ti mai mai. Kei chu hriat lohin vawi thum lai ka inentir tawh a, mahse result a tha vek bawk sia ka tih chuan chal ti chuar nang hian min en a. A lo zin hawna pawh kar khat lai a liam tawh a, tuna erawh ka thusawi avang chuan kar khat chhunga a hmel hlimna zawng zawng te kha a bo nghal vek ni mai hian ka hria. Englo, ka sawi lo ang ah ngai leh si mai rawh, ka sawi tum ber pawh ni lo, ar chaw ka zu peng e lo inbual la tih leh pindan tang chuan chhuah ka rual a. Ka pasal hmelah chuan rilru natna ka hmu tlat a ni. Ar chaw ka pek lai te chuan mawl ka inti hnuhnawh em em a, sawi loh tawp tur ka sawi tih pawh ka hria, mahse ka sawi vek tawh tlat. Kei ang thoin fa neih leh a chak ve dawn tih ka hriat chian tehlul nen, engatinge ka lo sawi chhuah thawt thawt mai chu le? Ka van mawl tak. Keimah leh keimah chu ka inhau deuh mawlh mawlh a ni ber a. Ka pasal lakah chuan ka inthlahrung zui nghal viau a. Ar chaw pek pawh chu ka ngaihsak lutuk hran lo. Rilru mumal lo zetin ka pe a ni ber. Ar chaw ka pek zawh chuan inchhungah lutin eirawng bual nghal mai ka tum a, mahse la hma deuh hret chu a ni. Pindanah chuan thawm dim deuh hian ka lut a, ka pasal chu lo la inbual hauh lo a. Khumah ngawi reng hian a thu a, tukverh lam a hawi a. A awm dan chuan ka rilru nawm lohna a belh chhah a, a rilru tur ngaihtuah hmasa miah lo a ka lo sawi thawt thawt chu a pawi ta ber a ni. Sawi lo ila chuan kan hlim dun dawn teh reng nen. Engtin emaw tak ka pasal chu ka tih hlim a, ka tih lungawi a ngai dawn a ni. Ka tih palh lutuk, ka sawi tum chu ni tho a mahse inentir turin ka duh leh lo che, ka tih palh lutuk. Khatiang thu kha i beng hriatah ka sawi leh tawh lo ang, a hnung lam atanga kuah pah chuan ka ti a. Ani erawh chu la ngawi reng thung a. I ngawih reng chuan hreawm ka ti nia, ka lam lo hawi teh tiin ka kuai her zawm zat a. Chiang takin kan inen a. A mitmengah chuan rilru natna leh thil chi hrang hrang ka chhiar thiam si loh chu ka hmu nawk a, a biang chu ka dawm sak ta ringawt a. Ka hmangaih che, ka thusawi vang khan i rilru na tih ka hria lawm. Chuvang chuan i rilru tina thei engmah ka sawi leh tawh ngai lo ang tih pahin a hmuaiah chuan ka fawh sak a. Mahse chhan letna pakhat mah ka dawng lo thung. PC tiin a mitah chuan ka en a, ani pawn min en reng a. Ngawi reng lovin min bia se, ka thusawi avanga rilru nat thu te chu sawi zawk se ka duh a. A ngawih rengna chuan ka inthiam lohna a ti zual a ni. Min ngaidam teh, engatinge ka mawl em em le? Zep loah chuan Fa neih leh ka duh a, nang pawn i duh ve ngei ka ring a, mahse kan nei har ta ang reng bawk sia, ka rilru hi duh am ta mah mah a ni. Nghet taka kuah chung chuan ka ti zui leh mawlh mawlh a, I sawi dik alawm a Ruatte, kei hian dik lohna ka nei pawh ni maithei sin. Naktukah kan pahnihin doctor chu kan hmu dawn nia a rawn tih chuan mak ti zet hian ka en a, Ai ka duh lo, inentir turin ka duh leh lo che, doctor hmuh pawh a ngai lo. Ezekiel a chiai fa nei dawn mai la pawi pawh ka ti lo, ka ti lo tak tak, ka ti leh sawk sawk a. Nui hmel pu tawh mahse kei chu kan la nui ve thei hauh lo thung. Ka fapa hian a lo chhun ngawt mai che. I tawngkam engkim hi lo la nih dawn i in thil duh loh zawngah chuan ai in ti leh ringawt zel a. Lawmawm duh nufa lutuk mai tih pahin min rawn fawp a. A pangai leh ta viau chuan min ti hrilh hai zawk lek lek a ni. Ka sawi kha i hria tiraw? Naktukah kan panin doctor chu kan hmu dawn nia. Rilru hlauthawng leh rilru nat hmel zetin min en tawh lo la ka duh nia. Kan in entir anga engkim a tha vek mai ang dam zet hian a ti a. Ka rilru na hmel chu a hai lo khawp mai. Ka ti lui miah lo che ni OPC, kei chuan doctor hmuh kher pawh tul ka ti lo a nia. Ka hrilh tirh che i hmel mawlh khan ka tawng sual tih min hriat chhuah tir alawm. I rilru nat vangin inbual pawh i lo la inbual lo bawk a, ka tih zawm leh a. Ka lo ngaihtuah zui vang vang alawm. Mahse, ah, rilru natna ka nei hran hleinem. I thusawi te kha thil ni thei tak a nia. Keimah zawk hian ka lo ngaihtuah ngai lo zawk a ni. Ka inbual loh chhan erawh chu ka lo nghak che a. Inbual dun ka chak deuh a, a lo ti a. Ngaw rawh, ka nu ten lo haw ang. Bualin lama min pawh lai chuan ka ti a. A ban chu ka kut lehlamin ka chelh a. Kan inbual laiin ka nu emaw midang emaw an lo lut a nih chuan a mawi lutuk lo ang. Tum an lo kal lo ang, inbual thawi thawi zawk ila, Bawihpui a hruai tura kal a hun leh tep tawh zawk a nia. Lo kal rawh tih leh bathroom chhunga min pawh lu rual a. Ka rin ang ngeiin kan inbual lai chuan nupa nun kan hmang. Kan inbual dun tawh hi chuan chutiang chu a thleng fo reng a. Bual in atanga kan chhuah hnu chuan rilru natna emaw inthiam lohna pawh ka nei reng ta bik lo a. Kan inbual chhung zawng khan eng eng emawni kan sawi dun teuh a, inthiam lo ngawt thei ka ni lo tih te min hrilh a. A sawi dik ve tho. Nupa in hmangaih tawn tih takah kan lungngaih chhung chu a rei lo hle mai a. Keini nupa hi a hre chiang apiangin min awh zual te ka ring thin a. Ka nau Saidingi phei chuan hmaichhanah min hrilh leh nulh thin. Ka pasal chu a fapa hruai turin a kal a, chawlh te la ve kha a ni a, mahse a chawl rei thei lo khawp. Vawiin pawh chawlh lak tawh ber ni a lo ni leh reng tawh a, chu bakah a tel lo chuan an department lamah hna a ngah a, a pawimawh ve si a. A sawt tak tak thei lo. Zanah ni se phone call a dawng deuh chen a, a hna lam a nih tih pawh ka hria a, a thei ang angin kei pawn a hahdam theih nan ka lo pui ve thin a. Thingpui te ka siam a, ei tur erawh duh lo vangin zan lamah hi chuan a hran pahin kan insiam lutuk lem lo. Nupa inlungrualna leh inpawh tawnna nei tur hian thil nasa tak tih lo ngai hauh lo. Chu chu tun hnai mai khan ka hre chhuak ve chauh a ni. Kum kal ta chhung zawnga kan nupa awm dan leh inkar chu ka ngaihtuah let a, ka pasal duh dana awm diak diak kha famkim loh chang ka nei tih te ka hre kuar kuar a. Mahse ni chuan tawngkam khat pawhin lungawi lohna emaw thinrimna thu a chhak chhuak ngai lo a. Ka mizia hre chiang a, ka mizia ang chuan min hmangaih a, min dawh thei a, min thlir a ni deuh ber. Chutiang bawkin kei pawn a awm dan chu hmangaihna avangin ka dawh thei a, a huat turin thu lah ka sawi ngai hek lo. Kan awm dan chu inthlir liam sak tawnin inzilh ngai lem lo mai la a dik lo erawh kan hre chiang dun em em thung a. Mahniin kan insiam reng zung zung thin. A chhan bulpui ber chu hmangaihna a ni a, hmangaihna avangin kan mi hmangaihte lung kan ti awi lo vang tih kan hlau a, chuvangin kan nupa inkarah chuan inhauhna a leng lo hrim hrim a ni. Kan inneih tirh phei kha chuan han u loh tawp kha mawi lo ka ti deuh a, kei aiin kum ruk laiin a upa bawk si a, ka pasal chhungte kha ka hmai zah ve deuh bawk a. Ani erawh chuan u lo turin min ti thung a, a thusawi chu ka awih ve leh mai bawk a. Ka mo tir te khan ka che chhe ve thei bawk si a, thla khat chhunga chu engtin pawh cheila thil eng emawni tak kha ka ti chhe leh thin a, min hringtu ka nu leh pa te pawh phone kal tlangin ka hrilh vek zel, an ni lah chuan an lo nuhpui duh lek chauh thin a. Chutiang khawp chuan mo thar che chhia ni mai la, ka pasal ka atang erawh chuan lungawi lohna emaw zilhna emaw ka dawng ngai chuang lo, ka chet chhiatna te chu min hmangaih zual phai emaw tih turin awm zawk a. Ani ang em em a mipa rinawm leh fel pasal a ka nei hi ka phu lo ngawih ngawih zawk ka ni. Ani lah chuan min phu loh thu te hi a sawi ve leh ziah leh ta nghal a. A awihawm loh lutuk avangin a thusawi te chuan min ti lai lek lek zawk thin. Eng pawh thleng se, eng pawh tawk ila kan nupa inkarah hmangaihna leh inrintawnna a awm tlat a. Chu chu kan nupa inhauh ngai lohna chhan mite hriat ve si loh thuruk chu a ni. Kan inneih hnu atang phei kha chuan hlimna chhiar sen loh hlir kan dawng a ni ber a. A nuam veng veng. Kei ve mai mai hi mi thenkhat chuan nupui atana duhthusam ka nih thu te an lo sawi thin a. Chu pawh ka pasal bulah ngei la ni zui. Khami ni kha chuan ka pasal pawh rawn hlim haw khawp a. Mi min lo sawi dan min hrilh chhawn leh lai te khan laih avangin ka sen tan tan a. Nupui duhthusam dinhmun hauh tur chuan ka la nep mah mah bawk. Mak ka tih deuh pakhat chu nupa ni tawh si ngaihzawng an inneih san thei te. Uirehna sual an tlu lut thei te hi ni. Nupa ni tawh chuan tu pawh ni se, eng mi pawh ni se, Pathian hma hmaina thu an tiam dun tawh kha an vawng turah ka ngai a, inhmai tawn em em turah ka ngai ve hmiah mai ni. Ka pasal hi ka ngaihzawng hmasa ber a ni a, a tawp ber pawh a ni. Ka pasal hmasa ber leh tawp ber pawh nih ngei ka ring. Ani erawh kan intawn hmain ngaihzawng pakhat chu lo nei ve tawh a, mahse chu chuan kan intawn hnuah eng harsatna mah min thlen lem lo thung.